Awle, a hmasa in he channel tlawm tak min thlir sak a, min ngaihhlut sak tute zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Tun tumah chuan eiru huaisen hnam tana dawi zep tih thupui hmanga Thelma Nantei Pachuau thuziak ngaihnawm tak kan ngaithla dawn a ni. Kaikawp teuh teh ang aw, Mihringte kan duhthlanna kawngah zalenna nei ta chuan kan duhthlan leh hawi lam pawh a ropui lo thin khawpin ka hria. Kan ramin hruaitu tha nei duhin kan phun luih luih a, a phun chiar chiar lah chu a ti tha ber ber an lo ni leh lem chuang lo va. Corruption um bo tuma au au tawk lah kan awm, mahse a um bo thei dinhmuna kan han din meuh chuan a corrupt duham ber ber kan ni leh lawi ta dah a, khua a var har dawn mang e. Kan hnam hi chuan corruption tih bo mai ni lo, ti lo ngamtu hotu kan mamawh a ni. Tunah chuan mipui lam atangin kan harh hret hret a, corruption bik luh chila Highland duh te zarah man leh hrem kan nei ve ta zel. Chutih rual erawh chuan kan hremna dan neih erawhin jail bang an zut rei lem hlei lo va. Sim a hnekin a ai nasa eiruk duhna kan siam te pawh a ang viau awm e. Sum ngah ngah te zah der hlawhna ram, an hausak chhan hre ru kur tho va, hnung lama kawk ru zeuh zeuh va, hmaichhan erawh a meikhupa zah der leh lawi si. A ei ru lo te pawh hi kan nun a lem, nun da zat mai kan ni ta. Ei ru hausa te nun hi ka lo zir neuh neuh a, an lo awhawm lo ngei mai. Chhungkaw nuam aiah chhungkaw kiamna, Chhungkaw rokhawm tur mumal awm lo dawn khawpa inthihsan zawh tep na lah ka hmu tam. Kei ka chhungkua, ka tu leh fate nun hi mi chan ai lak sak hmangin ka thleng phal aw zawng lo mai. Kan dam a, kan nghei bik lo. Eiruk huaisen viau e ti lovin hnam tan chuan kan zum leh zui bawk a, kan huaisen dan a let ling. Kan ram, kan hnam dinhmun dik tak chu a hun leh hmun a zira ei ru hreh lo thalh, biakinn pan taima ber ni lawih si kan nih hi kan danglam khawpin ka hria. En reng reng pawha mi mawl ber tan pawh haih rual lova kan ram hruaitute hausa chak lutuk te hi milem bia kan tih zawk te aiin milem kan lo nih zia a chiang reng mai. A thu mai chuan kan hnam chawikan kan duh Dinhmun intluk tlan pawh kan sawi, mahse kha nang tih kan phal tawh si lo. Khaw dangah i zin a, i thlen in ten inkhua an chhungte pawisa thahnem tak an thawn tur i kutah an dah a, i lo it ta tlat a, i lo la thenin dawt hmangin i insawi mam leh thei mai a, mahse ngai teh I insawi mam theihna khan i sual rah a ti bo tlat lo. I sual rah chu eng eng emaw hmangin inchhungkuain inseng tho tho. Biakinah tapin tawngtai vak vak mah la, i sual rah chuan a kalsan chuang lo che. Chuvang chuan i ta ni lo chu la lo ngam rawh. I thenawmten eiruk vanga duh duh an lei thur thur te kha awt suh. An lei thei loh nunna khan an sual rah a rulh hunah meuh chuan an inchhir mahna. Kan nunna hmanga kan tihsual kan rulh let fo hi a ngai asin. I tu leh fate nunna thlengin chuvangin retheih ngam la, i retheih ngamna khan chatuan nunna i hlawh ngei zawk ang. Inthlan te a hnaia thu tha kan nunpui miah lo tur kha kan kaina sawi leh pur pur hlawm dawn. Mi tha chuan a naupan tet atangin thil tha tih nuam a ti thin. Inthlan dawna tlin ve duhna vang chauha thil tha tia sawi thin mite kha I chhui ngun peih ang u. Tawngkam thlumna zawng kha in chan ai ruk sak duhtu che Chinghne bera vun sin an ni tih hria in i fimkhur nawn mawlh mawlh ang u. Hmangaih thar thut che in sum leh pai pawh in vur che mah se awih duh suh. Ngah nge kum kha chenah hmangaih ngai lo tu che in a hmangaih thut ang che. Ama hma sialna vanga awle mittui tla lek a nih kha. Lo fing ula lo harh tawh teh u. Tiin Thelma Nantei chuan thu ngaihnawm tak a ziak a, thu ngaihnawm tak chhia tur min petu Thelma Nantei chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni e.